Pu Deputy Speaker, ka lawm e. Demand a ka luh hmain vawiin hi kan LOP zawm tak piancham phaphak niin ka hria a, nangmah kaltlangin birthday duhsakna chibai kan buk a ni. Chuan Pu Deputy Speaker, hei vawiinah demand for grants discussion a department pawimawh tak tak te kan sawi leh dawn a ni a. Kan hriat angin Minister thenkhat hi chu mla anga bial pakhat pawn enkawl hmain ram pum enkawl hna an kutah an awm a ni a. Chuti chung chuan kum tam tak, vawi tam tak he ram lo enkawl tawh lo kaihruai tawh ang mai hian an department an hneh em em a, an efficient em em mai a, an kan thla a muang a ni mipuite hi. Tichuanin Pu Professor Nitea demand number 25 naah hian bul han tan ka duh a, Public Health Engineering a ni a, PHE ti zel mai ila hun a tawi si a. Chuan hei KTP inkhawmpui liam ta hmanni lawka kan hman takah khanin keini pawh kan han chhim ve a. Pu Deputy Speaker, tui lamah harsatna an nei em tih te kha kan han zawt ru ve dek dek a, kan han spy deuh a, marawh chu tui an hniang hnar tih te, tin a poster hmuh tur chhiar nuam tak mai, hriat ngaihnawm tak mai, ngaihthlak nuam tak mai kan han dawng zel mai a, lawmawm ka ti a, ka tiang khawp a, mahni ram hruai hna mai ni lo, Kohhran thilah te pawha hneh tak maia tui supply kawnga min enkawltu Minister kan nei hi kan van nei a, thalai te kan van nei hlein ka hria a, nangmah kal tlangin lawmthu kan sawi a ni. Tin, hei connection te hi a pung zel a, engzat chiah nge vawiin consumer awm ka hre chiah lova Minister in rem a tih chuanin a rawn sawi turah ka ngai a, singriat leh tlem kha niin ka hria, consumer hi an awm niin ka hria a, chutah chuanin mipui te an chhut danah hianin Ni khata mi pakhatina liter kan dawn zat hi 68 atanga 70 bawr vel ni hian an chhut a, chu chu tih pun tum hianin department hian nasa takin hma an la in ka hria a, engzatah chiang hian rawn tih bun pun theih dawn tih kha chu minister ina a rawn sawi turah dah ta ila, khangte kha hriat a chak awm a, an theih patawp tak zet zet hi an thawk a ni tih hi a langin ka hria a. Tin, hei tui leak apps hi kan han nei ta a, khaw veng thenkhatah kan kal a, tui a lo leak zawih zawih mai, kawngpui a lo huh a, keini a nei lo te kan ro tlawk tlawk a, thinlung hi lo na deuh thin a, chungah chuan a ngaihna hre tak maiin tui leak apps kha an han siam chhuak a, tikhan report kha a lut a, tichuan khalai viltu a bialtu te khanin rang takin an va en fel a, chutiang chuan. Heng kal ral tui, leak ral tur, kal ral tur, luang ral tur venna te kan han nei zel mai hi a lawmawm tak zet a. Tin chu mai ni lo a, hei mobile apps leh cloud storage atanga control, engineer tena control room emaw an smartphone atanga tui zema tui awm level an teh theihna te kha kan han hmang chho zel a ni a. A changkang ang reng viauin ka hria a, tin a tangkai bawk si a. Darkar 24 chhung khanin lang tlang takin rintlak leh him takin mipui tena tui hnianghnar zawka kan neia consumer te pek chhuah nih theihna turin hma an la hi a ropui hle in ka hria a. Tin, Minister leh official tena min buaipuina zarah NASIDS OTR te pawh kha kan chang a, kan lawm tak meuh meuh a. Nangmah kaltlangin Minister hnenah lawmthu Kan sawi a, a tihhlawhtlin hun erawh chu kan nghak hlel hle a, Samlukhai mipui ten an lo nghak hlel hle a, tin a bulah sawn tui pump tur tha tak mai Sialsuk lam chawm tu tur kha kan nei a, Minister hnenah pawhin kan thlen tawh a, Ching pawh lui kha a ni a, ani pawhin min chhinchhiah sakin hma min laksak zel kan beisei a, tin hei Municipal area veng thum kan nei ve a, chungah te chuan sorkar hmasa leh tun sorkarin min ngai min ngaipawimawh em em a, tuizem min siam sak a, Amrut scheme atangin Saikhama kawn mel thum hlim en ten ti hian kan nei kim ta a ni a, duhsakna kan dawng a kan lawm tak zet zet a, chutih rual chuan request pakhat nangmah kaltlang han siam duh kan neih chu hei lungleng sam tlang leh sawlai chhim phei tlang dung hrim hrimah sawn tui tui pipe chhia emaw eng emaw siam a ngaih hianin A khirh thin em em mai a, pipe awmna hi a chang phei chuan zuk thlen thlak mai theih loh emaw han thlen chhoh mai theih loh te hi ni thin a. Chutiangah chuan engtin nge hma lak dan kha an nei em? Minister khanin i heng pipe chhia siam ngaiah hianin engtin nge ruahmanna a neih tih kha hriat a chak awm a, chungte chu kan zawt pah a ni. Tichuan demand sawm number 38na RD and AD ti mai la Rural Development and Administration Department ah hian, Tah hian Pu Deputy Speaker, zawhna in bul tan ka duh a, hei ni zah inhlawhna kan hria a, kan hmang tangkai a, keini mai ni lo, bialtin vawngtute, neitute hian kan hmang tangkai em em a, kan bialah hmasawnna a takin kan hmu a, tun hma deuh kha chuanin kan lo hriat ve dan a ni a. 20%, 25% tih vel submit tur kha awm thinin an hria a, an submit loh phei kha chuanin phone call dawng te pawh khan awm thin a ni. Mahse, he sorkarah chuan Pu Deputy Speaker an sawi a ni a, sawi chhawn ka duh a, BDO Minister phone call dawng tawh ngai lo an awm a ni, phone call dawng tawh, phone call kan dawng tawh ngai lo ve tih te pawh kha a ni a, chung te pawh chuanin nasa takin hmasawnna a thlen zel niin ka hria a, sorkar tha, sorkar rintlakah chuan mipuiin an chanvo an chang tur a ni a, he laia a cut emaw a percent lam kha chu a tel ve turah kei chuan ka ngai lo va, tin grant an dawn mumal loh a hmaa grant dawn tur kan lak muan thin avanga vaibel chhe tam tak nuai tam tak kan chawi thin penal interest te pawh kha tunah chuan a awm ta lo va, kum 2023, 24, 25 a kan share tur te lak chhuah a ni a, tihfel engkim mai tihfel an ni zel te hi an efficient zia department a thawktu te minister te an rintlak a. Tih tak zetin hna an thawh zia lantirtu niin ka hria a ni. Tin, PMKSY pawh hi hei tui hna humhalh te, tui hnar humhalh kawngah te kan kan tangkaipui em em mai a. Hei nichinah khanin ka seat mate hian a rawn sawi tawh a, 3.0 version ah khan kan chho dawn a. Tah khanin remchang deuh deuh mai kan nei a, cluster tur a nih tho vang khan Pu Deputy Speaker kan Minister hnenah hian dilna kan siam a, chu mite khua tih ka vawiinah hian ka sawi lang vek lo mai ang a. Khang kha kan dilna ang khan a rawn kal thei dawn em? PMKSY 3.0 ah khan an rawn lut thei dawn em tih kha remchang a tih chuan rawn chhang ta sela lawmawm hle ang. Tichuanin DMNR lamah hianin SRDF te kan dawng tha a, hei cyclone rimalin na takin min nuai a, department PWD pawh an ni a, DMNR pawh an ni a, min ngaihven em em a, theihtawpin a chhawmdawl hna an rawn thawk a, kan lawm tak zet zet a. Chutih rual chuan a chhiat hnu chauh a siam hi chu tlem hianin buaithlak deuh hi awm ve tawh thin a, a mitigation lam SDMF lamah hian duhsak theih kan ni a, ngaihpawimawh theih kan nih chuan kan lawm hle ang a. Tin, Aibawka BDO block saw sawi kan duh a, hei phai lam atang ten an rawn kal thin a, vai han ti mai la mawi lo em ka hre lo a, hnam dang officer te min rawn zir chiang tur ten rawn kal thin a, khaw dang hmun hla tak tak thlenpui an peih lo vang hianin Aibawkah hian an rawn tawp zel a ni. Chutah chuan a model, a sample an rawn en thin a. Chuvang chuanin ih sawta kan RD Block saw min rawn ngaih pawimawh deuh va, eng nge ni, midang pawhin a central lam pawhin an rawn en tur ang kha ih kan dah tam deuh theih chuan tun ai chang tlang changtlung zawka kan kal theih chuan tiin Minister hriatah kan sawi ri ve hrim hrim a ni. Tichuan Minister zawm tak Pu Kesap danga demand ah hian ka lut chhunzawm mai ang a, Home ah hian Tawi te tein ka sawi ang a, hei cyber crime lam kan eng nge ni a enkawltu te, a chu zuitu tur te thuam chak an ni dawnin ka hria a, a lawmawm ka ti hle mai a, Aizawlah te pawh PS te dinin district dangah te pawh cyber crime cell te din an ni dawn ta hi lawmawm a, Kristian rama tih mawi lo tak mai hi Pu Deputy Speaker party in an lo avang te Ṭan lam in an lo avang te hian kan ti ta fo mai a. Media kan ding hluai ang a maw? Eng kan sawi thei hei social media Zoram politics tih hianin Zoram a hma tih hianin kan hotute hi ti hian a rawn tiar fang zet zet maiin Mizo tawngkam a pawh mawi chiah lo a kan ngaih thu ti hian a rawn ti a. Zpm mla leh Minister bihchianna part one. Pakhatna ah Lalduhawma hi nula leh zu duh tak a ni. Pahnihna ah Tete Hmar hi chiah huam vanga hausa a ni. Pathumna, Berili hi Shillonga lehkha kan zir lai chuan mi hausa ho suk buk kan ti thin tih te, Pu Bi Chhanzoa hi NGO lem hmanga hausa a ni tih te, Pu Vanlalhlana hi a awmpui pawngsualtu ni. Tih te hi social media hian lo darh chiam mai a, chuvang chuanin kan police chhuanawm tak te hian Zorama hma hetiang post tu hi min chhui chhuah sak turin kan rawn ngen cheu a ni. Kan zahawmna te hian intih mualpho sak a, ka tiang anga han thu dik lo hul hual a han inpuhna te hei a lo pung zel hi a pawi ka ti a, chutih rual chuan chu lam um zui tu tur te thuam chak an nih hi ka lawm. Tak zet zet a ni. ILP check kawngah pawh an tang hlein ka hria, rel a lo lut a, kan zaiin kan hria a, harsatna kan tawh hunah chuan khua kan tlai hman thin a, tun atanga theihtawpa ven emaw en zui zel a ngai a, hetiang tur atan hian Minister chak tak tha tak leh Department efficient tak kan nei hi a thlamuan. thlak hle a ni. Tichuan FSL Forensic Science Laboratory lam kha nichin khanin kan member ten rawn sawi tawh a, chipchiarin sawi lo mai ila, hmanni lawka case kha a vai vai chuan sawi a mawi lo mai thei a, khami an chhui chhuahna kawnga kan police te leh FSL a thawktute an ṭan ho naah khanin a ngaihnawm khawp mai a, ram changkanga hnuchhuina ang mai khanin mi vanduaina karah pawh ni se ngaihnawm tham kha a tling a, chutiang chuan enge ni changtlung zawka kalpui an ni te hi a lawmawm tak zet zet a ni. Tin, demand number 13na DP and AR ah hianin point khat chauh sawi ka duh a, Mizoram Right to Public Services Act 2015 kan nei kha nia kum sawm 11 vel hei a liam ta a, Mipuite hian kan chhawr tangkai lo riau mai a, mi in tu in emaw office ah thil a va dil a, a demand a, chinfel pui tura a dil a, khatianga hun tiam chhunga tih sak tu tur act kha a ni a, hei hi a minister te leh a department te an inpeih tho si a, mipuite hian i chhawr tangkai leh zual ang u tih lai te kha DPNAR ah chuan ka sawi theih ni sela. Chuan demand number 46na Urban Development and Poverty Alleviation ah hianin Storm drain kan ngaithla a, hei kan hria a, helaiah pawh hian a inziak a, ka chhiar vek lo mai ang a, hei kan mamawh ang cyclone in nat taka min nuai ang ai hian keini lamah hian rawn kal hi awm tlat lo mai a, kan keini lam bengvar loh te pawh a ni mai thei e, Minister in khawngaih takin min lo chhinchhiah sak sela a lehpekah chuan eh kan rawn chep vat tawh ang tih kha a ni a, tin Vikshir Aizawl 2027 te pawh a awm a. Hei midangte nen development ah rual khat in ang khat a pen tur kan ni a, kan pen hlawk deuh loh phei chuan keini chu bo thlau leh tan lak ngaihna kha lo tam tawh si a, hetah pawh hian theih tawp a, a department te minister te leh mipui ten tha kan thawh a ngai tak zet zet in ka hria a, tin faina leh hmasawnna lamah tan an la nasa em em a, hei hi chu kan zavai mipui te nena kan tan rual theihna a ni a, helaiah chuan kan duty kan part hi kan lo tih ve a ngaiin ka hria a. Tin, a tawpna lamah chuanin Thenzawl Peace City tih kha a ni a, Pu Deputy Speaker, hei hmun dangah pawh kan hria a, Old, New, Delhi tih te hmun hrang hrangah khawpui pakhat chauh an nei lova, khawpui tawt lutuk tur an han siam rem a tikhan development te rualkhai takin a kal a ni. Chutiang tur atan chuan kan Chief Minister in remhre takin hma an hruai a, hma an la a, a lawmawm hle mai a, hei hi engchen nge thlen tawh tih kha Rawn sawi theih chuan hriat kan chak hle mai a, kan lo bengkhawn a, vawiinah hian Minister in an thlen chin te min hrilh thei a, tin tih hlawhtlin ngei te pawh a nih theihna turin vawiinah hian ka support thu kan sawi ve bawk a ni. Le tichuan vawiina Minister zawm tak tak te Pu Professor Lalni Lawma leh Minister Pu K Sapdanga te demand hi tha ka ti a, pass ngei turin ka thlawp a ni e, ka lawm e.